primary department zirlai zong te in zawa in chibai ka buk ve ka chau karma sa khan zirlai somna lal sola pathian in hnol ti kan zira Philistia sipai te ne nanin beina tura a khoi phak lo pui thiam hna lo khoi wanga sola laka pathian thin ur thu kan zirani buinia kan zirlai tur hi zirlai som pakhatna lal sola thi thu ti ania Bible chang chhiar tur hi Samuel a pakhatna bung som thum pakhat chang lia tanga changa ania zirlai na min ko mu tum chu pathian tri na nei lo te top na chu boral na ani ti ania lal sola hian Israel te zinga kum som ni chung ro a rel ani a ro rel hun chung hian Israel bulwela hnam hote nen voi tam tak anin dawa anin beya sola chuanin Israel te chu hmel malaka voi tam tak ahum himani lal thatak le lal ro pui tak ani wangin Israel mi te chuan an thlamuan pui em ani sola alal hun lai hian Philistia mi lian tak pakhat Goliath ha chuan voi tam tak Israel te chu arun chawa Goliath ha chu palian tak ania indawa thiam hmel bok sia Israel mi te chuan an do ngam lo ani lal sola meu po azam ani chutia sola le asipai te hlawa an khura Goliath ha an do ngam lo lai chuanin Jesaiah fapa Davida chuan Israel te pathian chau thin tu chu bei atuma a uten an bei an phal lowa anin do na hmuna po chuanin kalan phal ve lo ani mase Davida chuan Israel te pathian hinga bei atuma a ute phal lo chung chu a bei luita ani ne na chang tang he Goliath ha an he na hian sola hun laia Israel te chan chuan na ro pui tak asiama hianin beina hianin Davida hian Goliath ha hi that lo se chu Israel te chu Philistia mi te sala an man don ani Philistia le Israel te in beina hianin Philistia mi te chuan an bei vak ani Israel ho te chu Gilboa tlanga an tlan chhia Israel lal sola po afapa te pathum Jonathan ate Abinadab ate Malkisua te nen Philistia ho ral hlawin an tlan chheta ni Philistia ho te nan uma thalkap thiam te nan kapa sola fapa te chu an kap hlum ve a sola po na takin an hliam ani ral thuam keng tu he na chuanin sola chuan I khan dai kha phoila min han chhun tlang te heng ser tan lo ho te hian min chhun tlang anga min wan khum da nge ti in a shila ma se ral thuam keng tu chuan a that do lawa sola chuan a khan dai chu a phoya a bo a athita ani Philistia ho te chuan sola lu chu an la a ral thuam chu Astorethi ina an da a ruang chu Betsan kulbanga an tar ani Jabes Gileata mi huai sen ten sola le afa te ruang chu an la a Jabesa an hala an ru te chu Jabesa Tamaris thing hnuaia an phuma sola chu ni sari chung chonghei nan su na ni khati zong kha voina in zirlai te chu nia thuvon Samuel a pakhatna bung som hi paruk chang kwa lalpa shiak thi chunga kutthla ka thiam chang thei tunge thei ngai ti ani zo na te zo na pakhatna hi entia reinge lal solan rowa rel ti ania a chana chu kum som li chung ti ani zo na panhina Israel te chautu Philistia ramlal khatunge ti ania zo na panhina hi Philistia ramlal ni loin Philistia mi ti turani Israel te chautu Philistia mi khatunge ti ania a chana chu Goliath ti ani zo na pothumna sola thi danin zirlai bua alandan kha han soite ti ania a chana chu a khandai a phoya a boa athita ani ti ani zo na palina khoi khwa ange sola kha an phum ti ania a chana chu Jabesa Tamaris thing hnuaia ti ani zo na pangana sola kha ni engzat nge an sun ti ania a chana chu nisari ti ani khati zong kha voina kan zirlai zirte chu nia kan zirlai zirtak telel pan kan zatan mal som ro se